Kanghmun khaw chhung thlen chhoh hma deuh nia ti hian Thenzawl lam atang ti hian ta lai hian accident a helai hian a motor awmna chu zuk hla vak lo. Kulai deuh mai khu a ni helai hian nikum nikum nge nikum hmasa lampang khan helai accident na chiah hian car lo accident tawh bawk a ni. An nula ho te pawhin a bag zo lo buhfai tet vel hei phur chho tluar tluar mai a hetah hei an nula ho te khi mi atanga lo tla thla khi nia tihian. A kawng a hau tak a tian kawng an rek chawp a thiar chhuak mek a ni ka hmun south branch yma te an ni a hei kawng an rek chawp a a kawng siam vel a hau tak khawp mai a hei sirah ti hian lam lian ah an phur chho vel mek a ni aw hei heng lai hian dah khawm a ka hmun south branch yma te fak awm thlawt e.